Abraham hena fapa pek ti amani Genesis bung som le pariat Abraham chu chhun ni lumlang taka puanin kong kabula athut lain lalpa chu momre sokianga te chuan anhena arin lara tin ahanda ka a ena tin ngaite azon loka chuan mi pathum an lo ding renga tin amu vele chuan in kongka ata chu anma ni lom turin avatla na leisi in chibai abuka kapu min khongai thei chuan khongai takin ichi lo hi min kalpelu suang chu tui tlem tal ron la sela in ke ta silula thinghnua hian cholte chang tlem tal kavala anga in thinlung ti harang chewo chumi hnuwa chuan in kal zel dom nia chumi awanga in chial ho hna local hi in li chaw anga atia tin anni chuan isoyang chuan vatiro antia ti chuan Abraham chu puanin chunga sari hna chuan alut ta thuaya changphut dip takte khong thum siamla metla changpera te siam ro atia tin Abraham chu bong rual lama avatlana bong no nal thazet hi aron la a chial ho hna apea tin ani chuan alo siam thuaya tin nute tui khalte nute tui te bong no sasiam te chu ala a an ma avahluita a tin thinghnua chuan an kianga ading renga an ni chuan an eita a tin an ni chuan anhena in pui sari khoya nge an tia tin ani chuan so puanina son atia tin ani chuan khun hi alo thlen le tika chuan in hnena kalokal le nge yanga tin ngaite in pui sari chuan fapa anayang atia tin ahnunga puan in kongkabul atang chuan sarin alo sia Abraham le sari chu upatak tarto tak ania me chedan pa ngai chu sari chunga chuan are dai to ki chuan sarin tar kani to hnu hian lom na ka nei ngamo kalalpa la upato boxia ti in arilu in anuya tin lalpa chuan Abraham hena enga tinge sarin ki tar hian fa ka hring e mangmo ti in nanu lalpa tan thil reng a har salu tukem ni khun ruata khun alo thlen tika chuan in hena kalo kal lenga tin sari chuan fapa aneam atia chi chuan sari chuan kanui lo ti in alo pha a hlau sia tin ani chuan oi lo tur inui ngei khale atia Abrahaman Sadom khota na tin mi te chu ta chu an thowa Sadom kholam chu an ena tin Abraham chu an ma ni tha turin an hnen akal ve a tin lalpa chuan kathil ti tur hi Abraham laka hian kazep angemo Abraham hi chiro pui le thil te thei tak alo la ninge dona ama chuan khovela chitin anna thoveng don sia lalpa kong an zo theinan ahnuwa afa te le achung te thilfel taka titur le ro rel anga titura thu apek theina turin ani chu karwat to sia chuti chuan achung chang thu asoya chu lalpan Abraham chunga a thlen tir theina turin atia ti chuan lalpa chuan Sadom le Gomorrah kho out home anna sange in an sual na em ani ngei mai tuna ka zuk kalanga an out home kan hena lo thleng ang nge hian an ti nge ti lo ka enanga an ti lo chuan ka hlemayang atia tin mi te chu ta chu an hoya Sadom kholam chu an panta a Abraham ero chu lalpa ma chuan alading renga tin Abraham chuan avanaya mi fel te chu mi sual te zinga iti boral ve do nem ni khochunga chuan mi fel somnga tal anoma na achunga mi fel somnga omte awang chuan khuwa chu zuwa pha lovin iti boral do nem ni nang em chuan chu tiang chuan mi fel te chu mi sual te anga an om ve na tura mi fel te chu mi sual te zinga ti hlum ve mai te chu iti om em si lova nang em chuan iti om em si lo leichung zong ro rel tu chuan fel takin ati don lom ni tia tin lalpa chuan Sadom kho chunga chuan mi fel somnga po ka mu chuan an ma ni awang chuan khopum pui chu ka zuwa mayang atia tin Abraham chuan ngai te vai vut le mi vap mai hian lalpa chu ka bepok ta sa che mi fel chu panga in somnga an tinglo ani ma na panga a an tinglo awangin khopum pui chu itu boral do nem ni atia achanga tin ani chuan chuta chuan somli le panga po ka mu chuan katiboral lovang atia tin ani chuan
ama chu a bele zela chuta chuan somli chau I mu anima na atia tin ani chuan somli awang po chuan kati boral lo mayang atia tin ani chuan o lalpa chu thin ur suang che ka han soile tiang chuta chuan somthum chau I mu anima na atia tin ani chuan chuta chuan somthum po ka mu chuan kati boral lo mayang atia tin ani chuan ngai te lalpa chu kapipop ta sa che chuta chuan somni chau I mu anima na atia tin ani chuan somni awang po chuan kati boral lowang atia tin ani chuan o lalpa chu thin ur suang che voi khat chau chuan kan soile te ang chuta chuan som chau I mu anima na atia tin ani chuan som awang po chuan kati boral lowang atia ti chuan lalpa chu abramane na anin biak zo vele chuan akalta a tin abrama chu ama omnalama akir le ta Sodom khosualzia Genesis bung som pakwa tin avantir ko pani chu tlailama Sodom khuwa anjuk thlenga lota chu Sodom khokul kongkhara chuan alo thuwa tin lotan anma ni alo muwa lom turin ading ta a tin a hmaya leisi in chibai abuka tin ngai teu kapu teu khongai takin in chia lo ina hian alut zi ula riak ula in ke te silro ti chuan zi taka in thowanga in kal le donia atia nima sela anni chuan nilove kholaya kan riak zo kong antia nima sela ani chuan a thlem chiama ti chuan anhena ankala aina chuan anluta a tin ani chuan chome siama changdoi dim tello akanga tin an eita nima sela anmut ma in khuami Sodom khuami tengei chuan ve tinami zong zongin apuya pangin in chu an hual vel hloma tin alota chu an kova anhena zani nei hena ami lo lu te kha khongenom anma ni kan pol thinan kan hnena aron thoi chuaro antia tin lota chu kongkobula chuan an hnena awa chuaka konga khar le a tin ka unau tu khongai takin chuti em chuan sual ma ta chu ngai tu mi pala pol ngai lo fanu pani kanai ani bi khongai ula anni chu in hnena karon thoi chuaka nge tha in ti anga piang in an chunga tinang chu hemi te chunga ero hi chuan eng ma tilul suang chu chumi awang chuan asin ka in chunga hian an lo lu ni atia tin an ni chuan kiang mai ro antia tin an ma ni vek chuan he mi hrepi heta om tur hian alo pem ruta rural tua om atum vea tuna zong ani chunga ti ai ma in I chunga kan ti thalo le zualang antia tin mi lota chuan bo chia ma kongkhar chu ti siturin anron naya nima sela mi te chuan an kut an chen chuaka lura chu an hnena in chunga chuan an hnuk luta kong an khar ta tlata tin kong kabul mi te chu aliana te in an mit an ti del saka chu chuan kongkhar chu an zong mu zo talawa lotan Sodom khuwa achwa san tin mi te chuan lotan hena heng mi te lo hi heta hian chung te dang ineem imak pa le ifa pa te le ifanu te le kho chunga inei piang te chu khuwa ta hi roi chuar lalpa ma chuan an au thom chu alo na satta ka wangin he khuwa hi kan ti boral don ani ti boral turin lalpa chuan mintir boxia antia ti chuan alota chu akal chuaka afanu te nei tu amak pa te hena chuan awasoya thoula he mi khuwa ta hi chuaro lalpan khuwa hi at boral don ani tia nima sela amak pa te ngai chuan fiam thu sei ang lek ania tin coffee acha vele chuan vantir ko te chuan thoula in puile heta ifanu pani om te hi hroiro chutilo chuan he ko semna a hian in boral ve da ange ti in lo ta chu antur ta seka nima sela alamuang lesia ti chuan lalpan ama akhong ai wangin mi te chuan akuta le anupui kuta le
afanu te pahnih kuta chuan an chela ti chuan an roi chuaka khopona chuan an da ta a tin heti hi ania pona an roi chuan hu chuan enun na turin tlan chuara I hnung lam hoi su la phaizol renga hian ding heksu tlanga son tlan ro chutilo chuan I boral ada ange atia ni ma sela lo ta chuan a hne da kapu chung ang chu ni su se ngai te ichi a lo hian imit atlunga nangin iza ngai na chu itiliana chu za ngai na chu kanun hum himin ka chunga ilantir ani tlanga sa jong ka tlan thei lawang thil chalo tak hian menon nangin ka thida nge ngai te so khuwa so tlan nan a hnai bera khote takte ani boxia o chata chuan khote takte ani lom ni min tlan tir zogro ti chuan kanum don nia atia tin ani chuan a hnena ngai te chu thil konga po chuan ka zom che ni khuwa isoi chu ka ti boral lo mai nge man mo la chu ta chuan tlan ro chu mi I thlen ma lo chuan engma ka ti thei don si lawa atia chu wangin chu khomhinga chuan zawar an wa ta a Sodom le Gomorrah khokan chiat thu lo ta chuan zawar khuwa chu a thlen chuan leichunga chuan ni alo chuak towa tin lalpa chuan Sodom le Gomorrah khochunga chuan vana lalpa hnen atang chuan kat le mei asu tira ti chuan chung khuwa te le phaizol zong le khu ami zong te le leya thil to te chu ati boral ta feka anu pui ro chuan lota hnung atang chuan ale hoya chi khon dinga alo changta a tin Abraham chu zing taka lalpa ma a adin na hmuna khan a han chowa tin Sodom le Gomorrah kholam le phaizol ram zong lam chu a thira a en renga tin ngai te chu mirama me khu chu ro tuina me khu ang main a khu chhongut nguta tin heti hi nia pathianin phaizol khuate chu ati boral laya lota omna khuate chu ati boral lo lai chuan pathianin Abraham chu a hrerenga lota chu a boral zinga ta chu atir chuaka wa phole amon ho lo chuana bul tin lota chu zawar khuwa ata chu a chawa tlanga chuan awma afanu te pahnih chu a hnena anom boka zawar khuwa anom ngam si lawa tin ama le afanu te pahnih chu puka anom ta a tin au pazok chuan ano pangzok hnena chuan kan pa hi au patoa khovel zong dan anga min pol turin leichunga hian mipa pakhat ma anam to si lawa ho kan pa hi oi nin ti rang khai ti chuan kan pa chi tha mang lawa kan siam theinan a hnena kan budon nia atia ti chuan chu mi zan chuan an pa chu wain an in tir ta a tin au pazok chu aluta apa hnena chuan avamuwa tin ani chuan alo mut lai chu a hrelawa a tho le lai po chu a hre hek lo tin heti hi nia atu ka chuan au pazok chuan ano pangzok a hnena chuan ngai te ni zana khan kapa hnena kamuwa zanina po hian wain in ti leang khai tin nang lut la kan pa chi tha amang lova kan siam theinan a hnena avamu vero atia ti chuan chumi zan po chuan an pa chu wain an in ti le a tin ano pangzok chu athawa a hnena avamuta a tin ani chuan alo mut lai chu a hrelawa a tho le lai po chu a hre hek lo chu tiang chuan lota fanu te pahnih chuan an pa laka chuan naw an lo pai ta ve a tin au pazok chuan fapa a hringa a hminga chuan muaba asa a chumi chu tunlaya muab ho kha tu hi ani tin ano pangzok po chuan fapa a hring ve a hminga chuan ben amia asa a chumi chu tunlaya ammona tha te tha tu hi ania
Abraham le Abimeleka Genesis bungsom ni tin Abraham chu tatang chuan chim ram lam panin a in sona Kades ko le sur kara chuan huna khura Jural khuwa chuan tari boka tin Abrahaman anupui sari chu ka farnuani atia ti chuan Jural lal Abimeleka chuan miatira sari chu avahoi tirta ni masela pathian chu zana amumanga Abimeleka hnena alukala a hnena ngaite I meiche hruaya wang hian mithi mai ni ta mi nupui anisia atia Abimeleka ero chuan alpol ri rawa ti chuan lalpa mifel takte po iti hlumdonem ni ama ngei poin ka hnena ka farnuani atilom ni tin ani ngei poin kanu ni ati boxia thinlung thatak pu le kuthiang him tak nei chungin hei hi katiani atia tin pathianin amumanga chuan ni hei hi thinlung thatak puchungin itiani ti ka hria ti chuan kei point kachunga ithil ti sual tur chu ka khap cheni chu wangin ani ama I khoi ka phallo ni chu chuan tuna min pui kha pekir lero ani chu zol nei ani sia atong trai sakang chia tin idam don nia I pekir le lo zongin I thingei don ti hero nang le I nei zong te len atia ti chuan Abimeleka chu zim taka athowa achia lo zong akova an beng hriata chung thu zong chu asira tin mi te chuan an hlauta ema chu ti chuan Abimeleka chuan Abrahama akova a hnena kan chunga ithil ti hi eng ti ziang ni le eng konga nge I chunga thil ka ti suala kele ka khuale tuite chunga hian thil sual na satak I ron thlen hi le thil ti om lo tak hi ka chunga iti tak hi atia tin Abimeleka vek chuan Abraham hena engei hmuwa hetiang thil iti le atile a tin Abraham chuan he mi khuwa hian pathian ti na om ho lo nge anga kan nu puya wang hian min ti hlum mayang ti karina wang ani chuwa chapa ka farnu an reng boxia ka pa fanu nia kanu fanu ero chu anilo tin kanu puya alo ta ni tin heti hi nia pathianin ka pa inata min wa vai tir lai khan a hnena hei hi I khoi na ka chunga iran tir tur chu ani kan thlen na mun api tin Abimeleka chuan beram tele bong pa tele boy nu te hruaya Abraham chu apea anupui sari po chu apekir le ta tin Abimeleka chuan ente karam chu om duai lo idu na pia nga hian omro atia tin sari hena chuan ente inu ta hi tangka sang khat ka peta ngaite I hnena om zong telaka chuan itan mit khu na tur ani hi I chung thu reng a hian I fel le to vekani atia ti chuan Abraham chuan pathian hnena atong taya tin pathianin Abimeleka le anupui le aboy nu te chu atidam le a ti chuan fa te an hring le ta Abraham anupui sari awang chuan lalpa chuan Abimeleka chung te zong chu ati ching tatlat hlom sia Isaka pian thu Genesis bungsom ni le pakhat tin lalpa chuan asoi to angin sari chu azuk kana lalpa chuan asoi to angin sari chunga ati sakta boka ti chuan sari chu araya pathianin a hnena asoi hun ru taka chuan Abraham chu atar hnu in fapa a hrin sakta a tin Abrahaman a fapani sarina hrin saka chu a hminga Isaka asa a tin Abrahaman pathianin thu apek angkhan a fapa Isaka chu niriat atlinin aser atan saka tin Abraham chu a fapa Isaka anei lai chuan kumzami ania tin sari chuan pathianin min tinuita mitin a hria apiangin minui puyang
atia tin ama vekin sarin no te te ala pomang ti tuin nge Abraham hena soi ngai na ria atar nu hian fapa ka hrin sakta khi atia tin no te chu alo thang liana anu te nek an ban tir ta a tin Isaka chu anu te nek an ban tir ni chuan Abrahaman roi ro pui tak a thea agari le Ismael an no chu thu tin ai kupta mi hagari fapa Abrahamata na shrina chuan anu isan lai sarin amua chumi awangin Abraham hena chuan he boy nu le afapa hin hot chuak ro he boy nu fapa hi ka fapa Isaka ro lu pui tu tur ani theilo atia tin chu thu chu afapa awangin Abraham ngai chuan thil thalo takani nima sela pathian in Abraham hena chuan no pang chung chang thu le I boy nu chung chang thu hi I ngain thil thalo tak ni su se sarin in hena thu asoi zong zong chu zom ro Isaka hian I tha te an la ti don sia tin boy nu fapa po hian I tha ani awangin chiti tham zet kalasia mang chuan Abraham chu zing taka athawa sangle tui thol tuya khatin ala a hagaria pe a kokia a chuan saka no pangpo chu akal tir ta ti chuan akala bersaba thalera chuan awak ta tin tui thola tui chu alo talawa ti chuan no pang chu nimbuk pakat noya ada tamaya tin no pang na thitu chu ka engam love ati awangin akala thlafe thalka phak tok anga hian Amazona chuan abathu ta chora ti chuan Amazona chuan athua ring takina chapa tin pathianin no pang o chu a hria tin pathian van tir kowin vana tangin hagari chu azuk awa a hnena hagar engi tinge ni le hlausu a omna no pang o kha pathianin hria sin thola no pang kha kai thola ikutin chelro ama chu zero pui taka kasiam don sin atia tin pathianin amit ati war saka tuichun chua amuta a ti chuan avakala tui thola chuan tui chu athun kata no pang chu in tir ta a tin pathian chu no pang hne na chuan a om thina alo thang lian zela thalera a om thina thalka thiam mi alo ni ta a paran thalera chuan a oma tin anu chuan ai kuptaram ata nupui anei saka Abraham le Abimeleka in biak rem na thu tin heti hi nia chumi lai vel chuan Abimeleka le asipai pol ho tu fikula chuan Abraham hena ithil ti apia nga chuan pathian in hena om zel thina chudi chuan tuna heta hian pathian ming chalin keile ka fapa afapa po ti derlovin kalau khongai tak chang khan keile I om naram hi khongai ve thung jok turin ka hnena chia chamro khai ti in asoya tin Abraham chuan ka chamang chu atia tin Abimeleka chia hlotin tuichun chua an chu sak awang chuan Abrahaman Abimeleka chu azira tin Abimeleka chuan chu mithil ti tu thu tunge ni ka hau lo mai nang la in minsil si lawa ovena chau lo chuan kala ve hau lo mai atia ti chuan Abraham chuan beram tere bong pa te hruaya Abimeleka hnena apeya tin an pani chuan thu an thlungta tin Abrahaman aberam rol zinga mi beram no anu pasari ada sanga ti chuan Abimeleka chuan Abraham hnena beram no anu pasari asanga ida hi engti ziange ni atia tin ani chuan he tuichun chua hi keima in kalai ani ti bisiat puina turin heng beram no anu pasari hi kakutata ila turani atia chumi awang chuan chumi hmun chu Berseba avua chuta chuan an pahnia chia an chamdun awangin che chuan Berseba chuan thu an thlungta a tin Abimeleka chu athowa asipai pol ho tu fikula nen Philistine ho arama chuan an hong le ta tin Abraham chuan Berseba chuan far thing aphuna
chuta chuan lalpa chatuan pathian hming chu alama ti chuan Abraham chu Philistine ho arama chuan rei tak